kar ma chuan ka thua ka unau pa din chu ka bula lo kalin beer kanin dun ka ngai to na kal thui lai takin ka unau pa chuan karem ti e atia ki chuan enga mo ti in din chu ka zot let ngal vat ka unau pa chuan kan thil ti tum setana da bo chungchang himole ti in min changa kaming chu Sam Winchester ni in Lucifer Munrock kania ka unau pa din ero chu Michael Munrock ani ve thung Lucifer chu atana shrem hun atrangin ka chua keima ngein ka ti top theinan ka thei top ka chua kongom chunnia kan hriat Lucifer Munrock kanina poma ka ko chunga lo tir ani chumi chu ka unau pa din chuan rem ati lo thule rem ati lo wanga omzi anei lo tur thu min hrila kan hun rem chang nei chun chu mo pel kan tumbik lo ani Lucifer chu keman shrem hun atranga ka chu awangin ka mo phurna a ka ngaya om na tur huna keima pokin ka da le tangai ti ka hria a ma se chu ka ton to azonga ris sangber alani kan chet sual vai chuan khovel pum pui chet theina ania ti sual thiang lo top thil ol sam lo ber si ani bobi le dina in biana chu ka en ranga enge an soi ka hra chiang lem lo ma se min ngai to ti min en dana ka mu theya zan alonia ka una pa le ka thian van tir ko Castiel nen motora chuangin ram huai ti sen zong khom turin kan thok chuaka ma se kan thian Castiel chu ni dang ang lo takin amu hil tlat mai ni dang zonga avan tir ko mu hil lai ka mungai lova thil dik lo enge motak athleng don ti ka ring ngal chu po angel jinga chakle hoisen em Lucifera atta na shrem huna tanga ka chu awang ani ka ring thiam ngal ka una pa hna chuan he thil hi kan ti lo tling ani chuan ke chu ka thi dona inun hi thlak dang lam tur ani ang min shareng lo la shrem huna Lucifer nen kan tang du nanga min lo chan chu tum lo la eng thil a thlak ma ke ma wangin ti suang che ka tia ma se din chuan min hnial kala engma dilova thungoi reng turin min du amo ka una pa shrem huna na turin om reng ti ka hriat lain ka mai thei iringa mi tin min changa ma se ka nor loya alom ziale rislak chi ani lo je ka hrila Lucifer chu chakle thil di thei tak ani awangin ama a abial no hlui lisa zong hutur le nun bul tan that pui tur som turin ka tia ma se ka una pa chu angoi reng Lucifer om na mun kan thlen don nei chuan Bobby le Castiel te po an lo ma Bobby chuan Lucifer veng tu chu pani ba kanom lo thu asoi Bobby chu kabula lo kalin kan la in mule donia tin min hril moi nai taka min thla ram atuma kanin kwa chumi nuwa iko chunga alu dani chuan I thei to pin I beile donia hunrem chang siam mi suang che atile a ke chuan khau takin o lesar kati ve thung kan bulading vantir ko Castiel po kavabia in thlana thu kan soi boka kan soi zo nuwa kan kar nunga ram huai kan tha to ho ti sen kan da chu ka taksa ti chak zol nan ka ina din nen chuan Lucifer motor chuan kan kalta ka una pa chu ring takin heta hi kan om idu chuan mi lo ma chon ta che ti in Lucifer bula chuan a hrila aram huai veng tu pani chu kan bula lo kalin min man bet ngal ka du chuan ka ngai to na mang rungotin ram huai pani chu ka that theya ma se ala hun re lo ti ka hria Lucifer om na ruma chuan min hroi pheya kan va thlen chuan are rui mai Lucifer chu tukver bula lo dingin tukvera thok khumna te chu vura achanga ataksa le a mel te chu a chetran to a chan chu a mun rok dik tak alu lo wangani keima hi a mun rok dik tak a por zong man theina turani ti a hria a om na huna kan vakal po chu alom thu asoi Lucifer chuan thu min hrila mitam tak chuan shrem huna sa ti takin ka kan an ringa ma se aleling thok ani atia dinala chuan fiam thu deuh hian media ho kalo shildar don nia alo ti vata
Lucifer chuan hei hi in hrelo mi ka kongka lo lu hi in ti hlum na tluk ani atia min tin atma in Lucifer nena beitur chia local kan ni lo thu le ka ko chunga lo karem ti thu lo soi tura local kan ni ka tia makti mel do in min ena soi fia de turin min ti ke chuan tlan chiat reng hi ka pe to lo thu ka hrila in rem siam na nei kan du thu ka soi ngal vat ka ko chunga yom karem tianga in do na le lalin chu na te heng zong zong hi atop nuwa min chuanga ka una pa hi zo bokla kan chung kwa min lang le sak bokang ka tia ka soi lai tak chuan ka mingin min kowa sakor chung chuang jong bun kha ka nei thu a soi ngal din nen chuan kanin ena Lucifer kan bum theilo ti kan renga la Lucifer chuan min en renga dot ka hril ngai lo chea chu wang chuan ka tiang bok hian ti veang che ti min hril ka ro man na kha a rengal veka sakor chung chuang ho jong bun le shrem hun kong khar hon na cha bi kan nei thu ama zokin min hrila ma se in ring tok takin Lucifer chuan I ko chunga kanin beidon ti ka hria I chak chuan shrem huna min da let lianga ka chak chuan ka chak I hrethiam mayem tin in hrila I tharau chak lo tak khan ke aya a that jok thu asoyem ni ati dam thlap ka zam trana ma se ti theidang kan nei lo Lucifer ne na chuan o tin ka changa chu vele ka ko chunga chuan alo lut ngal vantir ko ani awangin ramhoi ti angin alo lut velawa a tharau chu eng na satak thil ti theina tam tak nei ani ti ka hrengal eng are chia chuan chhuata ka lo tloreng to a chu ti lai chuan din chuan sakor chung chuang ho zung bun chu a phora doi thu a chama kalu na tur shrem hun kongkhar chu a hong ta a kathowa shrem hun kongka a chuan lu tumin kapan pheya ma se ka thlen don chuan ka top thut second khat chung lekin ka taksa le ngai to na te chu Lucifer chuan a thunun ngal veka engma ti theilovin min siam ngal karam hoi ti sen in po omzia a omlova karil ru le ka ko jong tang jong jong ta chu Lucifer chuan a thunun ngal vek ka taksa meu po kata ani lo ngala ti chuan a hoile ta a mong jong jong le a thil ti te ka mu ve thei veka ma se engma ka thunun ve thei lo shrem hun kongka chu lu lovin a khar ngala vanei thlak takin ka unau pa din chu atira tinalo tura ka ngena wangin na zo a taksa thar en chin turin min kalbok pui ngal din chu amit tuitla in kan thil ro man wanga a in chir em mel ka mu theya Lucifer chuan room fian real em ti hria da chuan min kalpuya beilet ka tuma omzia a omlo amun ruak kani tlat awangin ka taksa le ka tharau chu atina big lo ani ka chung te le ka thenom te ka bial nu lo thi to te taksa chu a ko kira a hovin adin tira ngoi rengin andinga Lucifer chuan ente heng thil zong zong inu thi na te I bial nu thi na te kha kema ta na in thoina vek ani kha ka mun ruak dik tak chu ini min tia in fiam na chu tranila ti pa in chung mi ho chu ati do da trana a that veka ka taksa mangnge in rong taka khosak chu atranta engma ti thei nei lovin ka lo thlir reng rengot lelama ko unau pa din chuan vandir ko Castiel bula engtin nge kan ti zelang ti na lo zota ma se Castiel chuan kan ti ve tur ani to lo Lucifer chuan tlanbik muna a unau pa Michael nen an thi thlengin anin be ang tin din hne na a hrila ka unau pa chuan top san tumlo Michael nen kanin beina mun tur azong chuaka ma se Castiel chuan sem chu I be theilowang Lucifer le Michael in beina muna ombe tur po inilo hrim tin a changa atu ko lo thlen chuan ka taksa lo tu Lucifer chuan thlanbik muna chuan min kalpuya kan thlen rolin a hundik taka nitlang san lai ber chuan Michael chu aronin lan ve ngala Lucifer le Michael te chu in bia in Lucifer chuan anin mu awanga alom thu chu Michael hne na hrilin
Lucifer chuan Michaela hnena theini se heng in beina hi adu lo thu asoya Michaela po chuan adu big lo thu le Lucifer a thil lo ti sual to awanga du thlan tur anei lo zia asoi ve boka Lucifer chuan Michaela bula ngai to chiang tur a hrilin pathianin engkim asiama a omzia chu Lucifer ni tur le hetiang thil sual ti tur big hrim hrima asiam thu a hrila unau kan ni a engwanga kan pahnia in be tur khera siam nge kan ni kanin beina hmun tur lo ruwa man lok sa thlap te hi kalsan ve ve ang miang tin Michaela chu a hrila ma se Michaela chuan ka theilo thupe ka ni a nang chu phat san tu ini nang ma wangin pathianin vanram chu sanin min kalbu sanani tina thil ve thunga Lucifer chuan tu main ka pa hi thuan pelo heng thil zong zong hi ama thlentir vek zo ka ni tina changlet ve thung Michaela chuan misuali ni a ka ti top chiangai tina soi anin be don lai tak chuan din chu a motor khalin anin be na mun tura chuan ava in lan ve a Lucifer bula chuan keima min biak adu thu asoya Michaela chuan din ka mun ruak ini to lova heta local ve tur po ini lowa chu wangin kalbu wat ro tina hril ngal ma se din chuan min biak ma lo chuan kalson tum big lo chuti anin biak lai tak chuan Castiel le Bobby te an lo langa Castiel chuan Michaela chu vantir ko thon bo na me al mang chuan avoma reilo te chunga tan Michaela chu athon bowa Lucifer chuan Castiel hnena kaunau pa hi keima lo chuan antin tur ani hleinem tin akhut akhai kang leka Castiel chu adar ngal vek mai Bobby po chuan Lucifer chu silain akapa ma se omzia om chuang lo Bobby po chu olsam takin athat le ngala din chuan min biak po ala tum renga ma se Lucifer chuan rem atilo kauna pa chu asoi sa avoi khat kut thlak po ana le ang ti hriat khopin din taksa chu ati chene khop mai voi khat aneka karma dar thalang deng lop khopin din chu avor boka chutia kauna pa asoi saklai tak chuan ni eng chuan min pheta kamit te chu ti fein om ta thut kar chunga kano pan laya toys ka khal thin te kan minga zia ta chu ka mu theita mak tak main ka taksa chu reilo te ka thunun thei thut maya chu rem changa kalangal kauna pa din hena chuan lungai su engkima thaveke tin ka hrela Luciferan kaipte a ada sakor chung chuang ho zongbun kha kala chu ngala leya ka the pheya doi chu ka cham ngal shem hun luna Lucifer ta na chuan zuan lu ngal ka tuma ka zuan don lai takin Michaela chu alo lang le a tilo tur le Lucifer chu abe angai thu alo soile ma se kaunau pa din chu ke na amit menga ka ti nge angai zia ka mu thei ti chuan kamai mi chinga shemhun kong khara chuan ka zuang lu ta Michaela chuan min lo dan atuma min lo dan atum na lama alo zuang lut ve ngal boka ke le Lucifer le Michaela te chu shemhuna chuan kan tlathlata ani